Le Pathian khawngaihna changin hei ni thar duam tak ama thute zir leh theihna hun min pe a, campers te an fel fai hle mai lo awm hle a. Tukin a rawn lut thar kha khawngaih ban thar lawk tak hian a mah mawng mawng lo awm e. Umm, kan director in a sawi tak ang khan helaiah Pathian malsawmna beiseiin kan rawn kal sa sa a, chuvangin chhel takin hlawhtling ngei turin in rilru kha Hmang turin kan rawn inbeisei a, kan tawngtai pui reng chu a ni. Lalpan inharsatna a hria. Chuvang chuan tumah a hnual zawngin, a beidawng zawngin ngaihtuahna hmang lo ila chhel takin he hun hmang tlang turin a sawm a ni. Tichuan. Pathian thu hmun khatah ka chhiar ang a, chuan tawngtaina ka hmang ang a, Pathian thu kan zir chho char char dawn a ni. Rom bunga chang 13 thu dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Bible chuan dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh, dan a awm loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo a ti a. Sual hi upa em em mai a, hei hi Mosia hnena Pathianin Sinai tlanga dan sawm a pek hma daih BC 2500 hma lamah khan he thil hi lo awm daih tawh a, chumi tur chu tukinah hian kan bul tan nana kan zir dawn a ni. Le Pathian tanpuina dilin lo tawngtai leh u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, nizan zan khuain min veng a, mi tam takin vawiin ni thar te thleng ve phak lova mual an liam tawh hnuin nangma khawngaihna avangin hei ni thar duang tak min pe a, min hmuh tir a, nangma thu te zira ngaihtuahna seng tlang leh thei tura i kaihhruaina kan dawn avangin kan lawm em em a. Tukin ei thu kan zir tur te a nihna tak dawng sawng a, hrefiah thei turin kan rilru kan ngaihtuahna nangmahni lamah min hip sak la, kan hriat thiam theihna te in chen lo em em a, amaherawhchu i thlarau thianghlimin kan zavaia hnena kan hriat thiam tawk a i thu kan zir te min hrilhfiah a, ngaihtuahna nangma lamah hmang tlang thei tura min tanpui leh theuh tur chein min hmangaihtu Lal Isua hmingin ka nun dil a che. Amen. Amen. Umm. Leh kan thupui tur chu sual lo awm tan dan. Original sin, sual bul a ni dawn a ni. Tukina kan thupui tur chu sual lo awm tan dan, sual bulpui kan zir dawn a ni. Hei chhandamna khi kan thupui ber a nih rualin chhandam ngai kan nihna lam Kan zir tluk tluk phawt dawn a nia. Bible chuan sual a punna pianga khawngaihna pawh pum leh zual thin a ti a. Chumi awmzia chu kan sual zual deuh deuh avanga min khawngaih zual deuh deuh tur lam ni lovin kan sual na te kan tlin lohna te kan inhriat nasat zawh poh veleh chuti chung pawh Pathian min hmangaihna kha Kan dawng sawm thiam dawn tihna a ni. Chuvangin sual inhriat hi a hluin a pawimawh em em a, thlarau thianghlim ina chhandawmna zawngtute nena an thawh hmasa ber pawh sual nih inhriat tirna, thiam loh chan tirna hi Thlarau Thianghlim hnathawh hmasa ber a ni a. Chuvang chuan sual lam chungchang chhandam ngai kan nihna lam hi kan fiah hmasak a ngai a. Chuvangin sual lo awm tan dan sual bulpui kan thupui tur a ni a. Genesis pumkhat chang khatah khan a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih kan hmu ni. Pakhat ka hman thei enkawl. A tlin dawn lo, a rawh aw. Blackboard hman bik lai ran a ni. Pu Speaker, green board kha chhak lampang ah hian dah la. A fuh zawk lo maw? Heti lam tanga kan enna khan hnai tlang thei deuh anga. Tikhan kha lam tang khan a clear em em hei hi a fiah em? Fiah maw? Aw. Le. Genesis hmun khat chang khatah khan a tirin Pathianin lei leh van a siam a ti a. Engpawh ni sela hei a a geographical term atangin khawvel hi ball a awm nung tia zir kan nia flat a ni ti pawl te pawn a awm a. Engpawh ni sela tun tumah chuan kan thusawi a feh theihna turin Tihian boruak zau takah hian ni leh tha leh arsi te leh kan chenna planet te hi a awm a. I awmzia chu boruak van thingreng kan tih zau takah hian khang kha a awm a ni mai a, kan hriatfiah theihna turin tihian kan sawi phawt tang a. A tirin a hmasa berin Pathianin lei leh van a siam a, a ti ta a. Chu chu tikhan a tirin Pathianin lei leh van a siam a, a ni ta a ni. Chu chu van, van kan tih chu tia mihringte hriat danin hemi lei himna gravity avang hian ti hian lei hlat zau hian kan kawk theuh mai a, lei hlat lam kha vanah kan ngai theuh mai a. Ih helai hi India a ni a, hei America a ni a. Kan awmna lei pang atang hian lei hlat zawng khan kan kawk theuh mai a, keini India zawn a awm ten a khi kan tih kha America atanga khi an tih chu kan hnuai lam daih a ni ta a, chhim tawp leh hmar tawp pawh awm ten a khi an tih kha chu keini tan chuan a phei zawng te ni ta daih a, kan sawi tum chu lei hlat zawng sawina a ni dawn a ni maw? Tah chuan van kan ti ta a, van chu engtin nge awm tih te chu chu Korin hnah khan an en ta ila. He thawmhnih bung 12 chang hnih kha lo chhiar ila, nangni kha chuan note a lo chhinchhiah ula, Bible kan zir dawn a ni, kan hlawkpui hle dawn a ni. Pathian chhan chuan a chin chuan nakinah inkap nghal char char thei dawn a, chuvang note uluk tak khan la ula in thiante pawh chhan chhuak turin counsellor training a ni nghal. Chuvangin uluk takin note an la dawn nia. Eh aw le. Thawmhnih Korin 12 chang hi atang khan Krista a mi pakhat ka hria. Chu mi nge chu kum sawm leh kum li a ni ta, taksa in emaw a awm ka hre lo, taksa lovin emaw a awm ka hre hek lo. Pathianin a hria, van thumna meuhah khian lak chhovin a awm a, tin, chumi chumi ngei chu taksa in emaw a awm, taksa lovin emaw a awm ka hre lo, Pathianin a hria. Paradis-ah lak chhova a awm leh thusawi hleih theih loh, mihring sawi thiam loh te chu a hria tih ka hria. Umm, kan chhiar zel tawh lo ang a. Paula'n. Paula khan hemi thu a sawi chhuahna chhan hi Apostol a zirtir 12 te a thlang a, Juda khan a phatsan a, chuan a aiah thu man vawr a Mathia chungah a tla a. Mathia chungah a tla tih a rawn lanna bak kha Mathia hming hi a lang zui ta miah lo a, Paula, Paula tih vek a ni ta a, Damaska daiah engin a chhun thu a nih kha maw? Tah khan a hmain Judaism ah a tui em em a, ringtute ti duh dah thintu kha nia, kha khan chanchin tha khan hrilh leh khan miten an hrethiam lo a, chuan mi tam takin ani chu Apostol pawh ni ve hlei nem an ti ta ni, Paula kha. Tah chuan hreh tak chungin Paula'n tah hian a insawifiahna a ni ta a. Krista a mi pakhat ka hria, a ti. Chumi chu kum 14 liam ta ah khan van thumna meuh ah khian lak chhohin a awm a, ti a sawi ta a. Midang chanchin sawi angin an sawi an sawi a, kan chhiar thlak zel chhun a ni, ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang, a ti kha Kea kha a hmang chhuak ta. Krista a mi pakhat a lo hriat te chu amah kha lo ni nih chu. Chuvangin Paula hian a experience atangin thu a rawn sawi ta a, min an sawi a hriat a sawi chhawn ni lovin amah ngei kha van chhawng thumna meuh ah lak chhohin a awm a ni, Paradise ah maw? Chuvangin van kan tih chu chhawng thum lai a awm tihna a ni. Bible ah hian van zawng zawng chung daih ah tih te, van te, Tih te a sawi avangin mihring te hnena inpuang chhuak a nih avangin mihring hi a thiam zawngin a sawi ta a. Chuvang chuan van chu chhawng thumin a awm a ni tih Bible atangin kan hre thei ta a. Tiang kan han thlir a, kan hmu kual pup ta mai a. Hei hi van khatna a ni a, van hnihna, van thumna a ni. Tikhan van chu chhawng thum in a awm tih kan hre ta a. Tikhian ni leh thla leh arsi te khi an awm ringawt a ni lo a, van khi sawrkar ropui tak a ni. Van sawrkar a awm. Hei lei lamah sawrkar te kan nei a, van tih dan zir vekin kan awm a. Vanin. Zaipawl an nei a, lei lamin zaipawl kan nei a. Vanin sipai an nei a, lei lamin sipai kan nei ve a. Vanin rorelna an nei a, lei lamin rorelna kan nei a. Van Jerusalem a awm angin lei Jerusalem a awm a. Khatiang zel khan van tih dan zul zuiin lei lamah hian kan khawsa a. Mahse, lei aiin van a sang angin engti kawng pawhin van chu kan tluk lo va. Van rorelna chu a dikin a fel a, a thianghlim a. Lei lam rorelna erawh chu a induhsak bikna te, inthiarhranna, intluk tlan lohna khawvel a ni tlat mai turu. Pathian rorelna erawh chu a dikin a fel ve vek a, tumah duhsak bik, hmangaih bik a nei lo Pathianin. Lei lamah chuan induhsak bikna inthiarhranna te awm a, maw kha kha vanah awm ve lo ni chu. Tichuan, i Pathian leh van tirhkoh ten awm a, thupuan bunga chang 11 chhinchhiah zel rawh u. Nakinah inkem chhuah hunah pawh in la en let tur a ni a, thupuan bunga chang 11 kan chhiar ang. Bunga chang 11 ah chuan tin ka han en a, tin lo thut thla leh thil nung te leh upa velah chuan van tirhkoh tam tak aw ka hria a, an tam lam chu a singa sing hmun sing tam tak leh a sanga sang hmun sang tam tak an ni. Tah khan Sing hlir sing hmun engzat nge? Sang hlir sang engzat nge? A chiang ta lo ni maw? A sing a sing hmun sing tam tak leh a sang a sang hmun sang tam tak a rawn ti tawp mai a. A khaikhawmna ang deuhin Hebraiah khan hmun 12 Sang 22 kha lo en leh ila, Hebrai bung 12 chang 22 kan chhiar ang e. Zion tlang te. Pathian nung khua van Jerusalem te, chhiar seng loh ho van tirhkoh inkhawmpui te a ni ta. A khaikhawmna ang deuhin a sing a sing hmun sing tam tak, a sang a sang hmun sang tam tak kha han puntir dawn tur engzat nge ni ang? Hebrai ziaktu chuan a khaikhawm nan chhiar sen loh ho van tirhkoh inkhawmpui an ti tawp mai chu. Inkhawmpui te an nei nih chu maw conference te leilamin kan nei ve kha maw van tih dan kan zir kan pha lo em em ringawt a ni. Chuvangin van tirhkoh hi engzat nge kan tih chuan a chhanna tawi atanah chuan chhiar sen loh tih mai tur a ni. Tikhan a sang ber a van thumna ah khian Pathian lal thut phah a awm a, umm Pathian chu eng a ni tikhian Pathian leh van tirhkoh chhiar sen loh ho an awm a. Tichuan vantirhkoh te chu duty neiin awm awl mai mai an awm lo a, an vaiin Pathianin mawhphurhna a pe vek a. An duh chuan mihringah hmuh theihin an rawn inlar thei a, Lota pawhin a thleng a nih kha, Abrahama pawhin a thleng a, Mari hnenah ngaite i rai anga fapa i hring ang tia Thuzu sawitu pawh kha van tirhkoh a ni. Tichuan, an duh hunah chuan mei ah te pawh an chang daih thei a ni. An inti danglam thei nih chu. Tichuan, van tirhkoh te chu hna duty bik neiin an awm a, awm awl mai mai an awm lo va. Tui let dawn tum pawha tui hna zawng zawng vang te kawng te sah tir a ti ta. Khawvel hi a tui pipe line a kha Pathian hian a wiring vek a, Mizoram tlang sang ber Kawngpuiah pawh an kal ula. Hmanah Excursion in High School kan kal lai kan kal tawh a, Far Park ah khian tui a rawn chhuak a, a vawt lutuk ka lu te ka va su a. Chu, khatiang tlang sangah khan engte nge tui kha ka rin in a pam lo Pathian chuan maw? Nizana kan sermon ah khan kan Pathian ropui zia hi a thil siam hi min a chik ngat ngat a, ngaihtuahna a seng phei ni chuan Pathian ropui zia hmuhna tur hlir hawina lam apiang maiah hian kan Pathian fin zia te, thenthiam zia te, ropui zia hmuhna tur hlirin a khat tawp mai a ni. Ngaihtuahna kan sen loh avang hian Pathian ropui zia ngaihtuah loh hianin kan nung vel mai mai ni ka ru. Khang ang khan PHE department ang te pawn awm vek tih dan chu. Lui zawng zawng tui an sah tir ta. Van lamah thung khan van tirhkoh te kha van tukverh an hawn tir ta, ruahpui van awng an chhuh tir ta tluk. Tluk mai a, ni 40 leh zan 40 tui let tum khan maw kha tui lam enkawltu lei lama duty van lama duty te pawh an awm vek a nih chu. Chutiang chuan a hnathawh hrang hrang an nei a, tichuan piangthar thi te thlarau lo dawngsawng vattu an yma ang te khan awm ve a nih chu. Ka phuah chawp hauh lo a nia. Lazara a thih tum khan a thlarau van tirhkoh ten an kalpui ta a tih kha chanchin tha duk a ziak a. Mi piangthar Lazara kha maw? Mi hausa pa erawh kha chu ramhuai hoin an hruai ve thung a ni. Mahse, mi piangthar Lazara erawh kha chu Lalpa van tirhkoh mi piangthar thlarau lo dawngsanga Lalpa hnena hruaituten an lo Kaihruai ni kha maw? Chutiang chuan mi piangthar rawngbawla kan zin vei vanah hian tunah hian Prime Minister te ah kan Minister te kan mla te hian Home Guard te Police ten an guard a an veng a, vengtu pek an ni sawrkarin. Tunah hian ringtu rawngbawla teivar zawng zawng hi van sawrkar atang khian bodyguard pakhat min fe ve. Kan kalna apiangah hian van tirhkoh min veng reng hmuh theih lovin India sorkarin guard vengtu sipai silai nen a phe. Keini erawh chu chu ai thil dik theih zawk van tirhkoh van sorkarin min pe tih te pawh hi hei kan hriat a pawimawh a ni. Nausen vengtu te pawh an awm a ni. Khatiang khan hnathawh hrang hrang neiin awm awl mai mai an awm lo a ni. Chung zingah chuan van tirhkoh chinga kan en ang a, pakhatnaah chuan Mikaela, Hei hi Daniela bung sawmchang 13 Juda chang aw Juda hian i bung khat chauh nei vangin a bung sawi kher lo hian a chang hi kan sawi mai thin a. Daniela kha lo en hmasa ila. Daniela bung sawm. Chang 13 thu kha kan chhiar a ni. Tin, hmar lam lal chu a lo a lo thawk leh ang a, mipui a hmaa mi aia tam zawk nen a chhuak ang a, a 11 ami kan chhiat en ni. Umm, Daniel-a bung sawm, chang 13 ah, Mahse, Persia ram hotu chuan ni 21 mi do dal a, amaherawh chu ngai teh Mikaela hotu lian chu min pui turin a lo kal a, tichuan Persia lal hnenah chuan ka han awm ta a, tah khan i indona chungchang a rawn sawi ta a. Mikaela hi vantirhkoh ah hian civil lam leh sipai lamin an inthen a, sipai lama an hotu lian a ni Mikaela hi. Indona hmunah reng reng chuan Pathianin Mikaela hi a tir zat zat zel a ni. Buai awmna hmunah chuan. Juda changkua khan Mosia ruang chungchang thu-ah Lalpa vantirhkoh Mikael leh Setanan a ruang an in chu a nih kha maw? Khatah pawh khan Mikaela bawk kha kal a, chuvangin lei lam tehna tang chuan Mikaela hi chu Sipai General ang vel a ni maw? Ih, sipai lama an hotu lian a ni ve thung ta a. Chuan a pahnihnaah chuan Gabriela a ni. Umm, kha kha Daniela. Umm, bungkua chang 21 ah khan lo en leh ila. A ni tawngtai a ka tawng lai ngei chuan mi Gabriela a tira inlarna ka hmuh khan tlai lam thil hlan hun lai angah hian chak taka thlawkin mi rawn pan a a ni. Hei hi leilam tehna atang chuan Prime Minister a ni. Pathian leh mihring inkara i thu sawi chhawngtu maw? Mari hnenah Luka bung kha chang 19 te hnih ruk te kan en chuan Lal Isua a pai tur fa a hrin tur thu zu hrilhtu kha vantirhkoh Gabriela a ni. Mihring leh Pathian inkara palai tihna nih chu thu hlang chhawngtu maw a ni a. Kha kha civil lama an hotu lian a ni ve thung a ni. Chuan a pathumnaah chuan Seraphim kan tih Seraph te maw? Seraph te. Umm. Kha kha Isaiah. Bung ruk chang khat atang khan kan chhiar a nge. Ngun deuhin a thu kha lo chik ila. Lal Uzia a thih kum khan Lalpa chu lal thut phah sang tak chawisana thu ka hmu a, a silhfen hmawr fual chuan biakinn chu a ti khat ta vek a, chu vanah biakinn te pawh awm a nih chu maw? A silhfen hmawr fual chuan biakinn chu a ti khat ta vek a, a kiangah chuan seraph te an ding a, thla paruk an nei theuh a, an thla pahnihin an hmai an khuh a, pahnihin an ke phah te an khuh a, pahnihin an thlawk a. Tin, sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e, lei pumpui chu a ropui na in a khat, tiin an in au tawn an in au tawn thin a. Tichuan a autu au thawmah chuan a kawngka bul lungphum lamin a nghing ta dur dur a, in chu meikhuin a khat ta a. Chu veleh kei chuan hmui bawlhhlawh pumi ka ni a, hmui bawlhhlawh pumi te zinga awm ka nih avangin ka chung a va pik em, ka boral ta a nih hi. Ka mit in Lal sipai hote Lalpa chu a hmu ta si a, ka ti a. Chutichuan Seraph pakhat maicham ata chaih che a a che meiling kengin ka hnenah a lo thlawk a, ka ka a han dep a, Ngai rawh, hei hian i hmui a tawk ta, tichuan i khawlawkna lak bo a ni ta a, i sual pawh tlenfai a ni ta, a ti a. Tah khan Serafim te Khan thla paruk an nei a, Pathian chawimawitu te an ni a. Kha an thla hman dan te kha ngaihtuah ta ila maw? Thla kha paruk an nei a, pahnihin an thlawk a, pahnihin an ke phah te an khuh a, pahnihin an hmai an khuh a. Engvang nge ni ang kan ngaihtuah ngai em? Tikhan a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun zan chawl lovin Pathian an chawi mawi a, an in au tawn, an in au tawn a, a ti. Pathian chawi mawitu van zai pawl te an ni a, engvangin nge an hmai te an ke te an khuh? Pathian hi a thianghlim em em a, a zahawm a, Pathian hmaah an hmai te an ke te an ti lang ngam lo a ni. An ke phah te an khuh a, an hmai te an khuh a, pahnih dangin an thlawk a, tichuan Pathian chu en ngam lovin an chawi mawi a ni. Pathian hrechiangtu te chuan Pathian an zah thin a ni. A en pawh en ngam lo a nih chu maw? Tichuan, chutianga Serafim ten Pathian faka an chawi mawi lai chu Pathianin Isaia kha a hmuhtir ta nih chu. A hma chuan Isaia kha awr tak maiin a tumah hmaa inthlahnumna pawh nei loin a nun kha zalen tak khanin kei inti ve tak khan a nun te pawh a lo hmang ve te pawh a ni awm e. Mahse Pathianin amah chawimawitu van tirhkoh te an hmuhtir ta Pathian an chawimawi lai kha. An hmuh meuh chuan Pathian thianghlimna, Pathian engah Isaia pholana an awm ta chu Pathian engah Isaia'n amah a inhmu let ta a. Chutah meuh chuan a hma zawng zawnga hmui bawlhhlawh pumi a nih pawh inhre lo khan Pathian engah a bawlhhlawhna a inhmu chhuak ta. Ehe, ka mitin lal sipai ho te Pathian chu a hmu ta si a, ka boral dawn ta a nih hi ti. Chuvangin miin Pathian a hriat chian poh ve leh Pathian engah amah a inhmu let tawh thin a, midang a hmu lo, amah a inhmu thin. Chu chuan ama fel lohna te, a bawlhhlawhna te a inhre chhuak tawh thin a ni maw? Ani pawh a mang ang ta, hmui bawlhhlawh pumi ka ni si a, a inti ta nih chu maw? Pathian engah a inhmu chhuak ta tlat a bawlhhlawhna te. A hmaah a hmui a bawlhhlawh thu a sawi kan hre lo. Hetah hi chuan Pathian engah Isaia hi ta chhuain a awm ta. Pathian engah amah a inhmu a, a bawlhhlawhna te a inhmu a, hmui bawlhhlawh pumi ka ni a ti. Hei. 1997 vel khan Tahan tlangval Lalkhuma, Aizawlah kum khat a rawn awm a. Burma rama Tahan vela number four ti hmasa a ni a, kum 14 ngawl lo vei tawh a ni. Chu nen chuan a dam chhuah hnuin kan inkawpa tui thiangah te damdawi ti ho kan vai a, inhmuhna tur RV te kan siam a, tikhan min lo thlen khalh a, an lo polite thei reuh khawp mai a, khawngaihthlak tak an ni. Mahse, an lo in recharge hman tawh thin si a, kan thusawi laiin te min han en ve tak na an rilru kan chang lo a ni. Maw? A tak a lo dai tawh, dam chhuak tawh nen khan kan inkawp a, tikhan kan vai khawm thin a ni. Kan khawngaih em em mai a, i. Chu chuan ti hian a sawi a, Lalkhu! an rawn ti a. Hei, ka ti hi ka ka atanga thu tak awi tlak chhuak awm chhun a ni ti. Ka dawt sawi atanga minute nga, ka dawt sawi hi ka sawi atanga minute nga hre chhuak dawn mah se, pawi ka ti lo, pawisa ka hmuh theihna tur nih chuan. Aizawlah a nau a thi a, a chhungte tla hla chuan Aw Lalkhum zawk te kha lo ni sela an ti. An la duhawm ngai ngai tur. Hringtu nu leh pa te pawn hnawhsak an ti nih chu. Mahse chumi ka sawi lai chuan lo in ngai nep suh. Khawvel mi ten min phatsan mahse kan thisen zawmpui te pawhin Min hmusit mah se, vawiinah hian Lalpan a hmusit lo che. Lalpan a hmangaih che, a kalsan ve lo che. Hei hi i hriat kan duh maw? Mihring hmangaihna hi chu kan la zir zel dawn a tawi lutuk. Mahse Pathian hmangaihna erawh hi chu tawp chin nei lo hmangaihna a ni. Khawvelah hian hmangaihtu pakhat mah nei lovin inhre mah la, Lal Isua'n a hmangaih che. Ani chuan a hmusit lo che a, a ensan bawk lo che ni. I hriat loh lai pawhin ani chuan a enkawl reng che, a veng reng che. Chu chu tukin a en hriat a ni. Ka sawi tum chu thian Palalkhuma khan ngawl a vei tlat avangin, A mamawhna avangin dawt sawi kha a pawisa lo tih lai a ni. Chutiang ang chuan khawvelah hian ngawl hrang hrang kan vei, tha ngawl te pawh kan vei maw? Pathian hmain tumah tha bik kan awm lo. Tling zo pakhat mah mihring zingah kan awm lo maw? Amaherawhchu, Pathian hma Isaia anga Pathian thu engah kan nun hi pholan a awm hnuah erawh chuan tumah hi chapo thei, inchhuang thei kan awm lo a. Miin Pathian a hmuh chuan amah a inhmu fiah a, midang sualna leh bawlhhlawhna hmu loin ama tlinlohna leh fellohna inhmu a Isaia ang hian hmui bawlhhlawh pu mi ka ni. Amah zawng zawnga a dawt sawi te pawh mahni inten lo kha Pathian hma tarlan a awm tak hnu chuan a inten ta a, Ehe, ka mit ngeiin sipai hote Lalpa chu hmu ta si a, ka thi dawn a nih hi tih ka mai ni kha maw? Kan sawi tum chu Pathian thu engah mihringte kan inhmuhfiah theihna tura mahni lam tinlohna hailan saka kan awm theihna turin Pathian thu engah kan nun hi kan pharh dawn a ni. Kha kha i Isaia Pathianin a hmuhtir duh chhan pawh a ni maw? A pa nihna chuan Ezekiela bung khat umm khatah khan cherub kan hmu a ni. Ezekiela bung khat changa tang khan chang 15, bung sawm chang sawm atanga hnih hnih in nautah khan chhinchhiah ula. Ezekiela bung khat changa tanga chang 15. Bung sawm chang sawm atang a nih nih te kan chhiar vek lo ang a, bung khat chang nga atang khan kan chhiar ang a. Changa thleng khat changa thlengin thlipui lai takah chuan thil nung pali ang ka chhinchhiah ila maw? Mihring ruang am pu ka hmu a, hmai pali leh thla pali an nei theuh a, an ke an thuang a, bawng tin ang an nei a, dar tlemi angin an eng a, hmai pali leh thla Pali bakah chuan mihring kut ang pali an nei theuh a, an thla hnuaiah zel a awm a, thil nungte chuan an thla pahnih an zar pharh theuh chuan an thla hmawr te chu a intawp pha a, killi neiin an ding a, an chet sawn pawhin an zain an taksa her chuang lovin an che sawn thin a ni. Thil nung pali te chuan hmai pali an nei theuh a, an hma lamah mihring hmel an pu a, ding lamah sakei bak nei hmel ang, vei lamah bawngpa hmel ang, hnung lamah mupui hmel ang. Thil nung pali ten an thla pahnih theuh chu a hmawr intawp phain an zar theuh a, a dangte chu an taksa hlulah an khup a. Thil nungte chuan khawi lam pawh an hawi sa vek a ni. Inher lovin thlarauvin thlarauvin a duhna lam apiangah an kal ho thei. Thil nungte zingah chuan eng eng emaw meichher alh deuh ang mai hi a awm a, a eng englai pawhin a che a, mei chu a alh eng pup a, kawl phe angin a eng chhuak zuai zuai a, thil nungte chu kawl phe angin an vir tawn zawk zawk a. A bung sawk te pawh kha maw khan a bak zel te pawh khan a kinah in la chhiar zel ang a, a ngaihnawm lutuk a, a ropui lutuk a, kha kha i Pathian Lalthut phah vengtu te an ni a, cherub te chuan tawlailir ke ang ke an nei a. Tichuan, thil nung pakhatah khan hmai pali, a hma lamah mihring hmel, ding lamah sakei bak nei hmel, vei lamah sebawngkaw hmel, a hnung lamah mupui hmel, a hnung lam angah khan. Khang zawng zawng kha Lal Isua entirna a ni a. Pathian lal thutah vengtu te an ni a, khawi lam pawh kha hma lam a ni vek, a kalsawn dawnin inher ve kha a ngai lo a, tikhan thlarau vin a duhna lamah a move tir tawp mai ni maw? Mihring hmel, sakei bak nei hmel, sebawngkaw hmel, mupui hmel, mit pariat a awm a ni. An chhiar zel chuan tawlai lir ke Kual kulh mai khi Dartlemi mi en khalh thei angin a awm a, a fim em em bawk a, mit hlirin a khat a, hmeichher angin a al a, kawl phe anga rangin an vir tawn zawk zawk a, an che zawk zawk a, a ti ta a ni. Chu chuan Pathian a veng ta a, ngaihtuah teh mah u, Minister te maw? Ti hianin a light an han thian motor ah an han ti vir ve pep pep mai a, alarm an han ti rik phei chuanin motor dang zawng zawng chuan sirah kawng an lo kian a an sai tlat khan a ropui em em mai a, vai ramah phei chuanin an minister ho kha te an rawn kal phei chuan an zah lutuk a, Mizo hi chu kan inzah lutuk lo zawk a, anni chuan inzah teh mai nia. Ropui tak mai ni maw? Kan Pathian ropui zia chu han ngaihtuah teh mah u. A bodyguard ringawt mai pawh kha khi ringawt pawh khawi ni lengin han zirin han ngaihtuah tai la maw? Lemziak thiam te hian an an rilru chhungril lah khan a lemziah dan tur engkim kha an nei a, kha kha an mitthla ta a, khami ang kha an rawn ziak chhuak ta thin a ni maw? Khatiang ang khan. cherub lem kha han ziak dawn ta la, han ngaihtuah ta la, a tawlai lir ke te pawh kha rangka chak ang. A chhungte kha a fim bawk si, mit hlirin a khat bawk sia, min en khat thei bawk sia, a vir reng bawk sia. Khatiang ang kha ziak tur ang khan han hisap ta la, chutah chuan a ropui zia, che ropui vak a ropui zia kha kan hmu chhuak thei dawn a ni. Chutiang khawpa cherub pawh chu ropui kha kha Pathian vengtu a nih chu maw? Chuta tang chuan kan Pathian hi eng Pathian nge a nih? Kan Pathian hi nang leh kei a siam mihring tena kan chhui chhuah phak rual lo a nia kan tet laiin Pathian hi engtia lo awm nge? Bul leh tawp nei lo a ni si a. Pathian lo awm tan dan, khawvel lo awm dan tur te hre hawt si lo in kan han ngaihtuah a bial map map, bial map map ringawt a. Pathian lo awm tan dan te ngaihtuah ngaihtuah chu atna an ti a maw? Nang leh kei ni min a mi inah Awm tan ni nei lo, tawp ni nei lo, thil siam pawh ni lo, thil siamtu Pathian hi kan chhui chhuah phak rual lo a ni. Chuvangin kha lam kha chu ngaihtuah loh lo lawm mai tur a ni maw? Tinge lo awm ang aw tih vel kha a tul lo nih chu maw? Kan dam chhungin Pathian lo awm tan dan ka ngaihtuah chhuah tum mahla kan ngaihtuah chhuak dawn chuang lo, a buaithlak mai mai ni. Chuvangin, i Pathian hi tikhan a thu atang hian kan zir kan zir thei a, kan hriat phak chinah pawh a lo ropui a ni maw? Tichuan, a pangana chuan Isaiah bung 14 chang 12 ah khan kan hmu a. Lucifer, Hei hi Mizo tawng min lehlin sakna ah chuan Varparh zing lam fapa ti a ni maw? Arsi zingah hian Varparh chu Varparh kan hre hlawm em? Arsi zingah chuanin a eng bera zingah i zing thawh hma chuan khawchhak lam en ila ni chhuah hma daihin zingah khaw en tirh a tho hma chuan varparh a hmuh theih a. Arsi zingah a eng mawi ber a ni maw? Chu chu i Mizo tawng lehlinah hian varparh arsi tiin an rawn letling chhuak a. Hei hi i hei hi varparh arsi Lucifer hei hi kan chhui. Tur ber a ni a, umm. Aw, nakinah kan chhiar ang a, Isaiah hming 14 ah khan maw? Tikhan van van chanchin tlangpui kha Vanah Pathian leh vanhmehbawh chhiar siam loh ten awm a, chung zinga panga te kha kha kan han chhui deuh ta, awm awl pakhat man awm lo kan tih kha maw? Hnathawh an nei vek a ni. Tichuan, chung zingah chuan van tirhkoh chhiar siam loh zingah kan thlur bing tur chu Lucifer-a hi Varpara hi ni. Hei hi bung 14. Chang 14 thlang hi kan chhiar nge? Chang 17 zo khan Aw var parh zing lam fapa, engtizia nge vana ta i tlak tak chu le? Hnam tin ti tlawmtu, engtizia nge leiah sahthlak kha i awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho ang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut kha ka chawi sang ang. Inkhawmna tlang hmar tawp rek a awmah chuan ka thu ang a, chhum aia sang zawkah te khian ka chho ang a. Chungnung bera ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan, nimahsela Seol-ah khuarkhurum tawp retah te chuan hruai thlakin i awm dawn si. A hmu che apiangin an en ngun ang che a, he mi hi maw lei ti khura ram tin ti nghing a, khawvel thlaler anga siam a, a khaw awm te ti boral a, a so te an in lama kal tura chhuah ngai lova chu tiin i chanchin an la chhut ang, chu Pathian thu dikna chu an la chhut ang. A ti hei, vawiinah pawh kan chhut tlang leh ta a ni a. Khawiah pawh sual lo awm tan dan, sual bul chhuihnaah chuan a chanchin hi an sawi tel ngei ngei chiah. Chuvangin hei, hetah hian Pathian thuna sawi lawk angin hi an la chhut ang a ti angin vawiinah pawh hei kan chhut tlang leh ta a ni a. Chuan Ezekiel-a kha kan chhiar leh rawh rawh a, kan sawi feh dawn nia. Ezekiel-a bung 28 chang 13 ah 11 atang khan kan chhiar anga 17 zo bawk khan Ezekiel-a bung 28 chang 13 atangin, Pathian huan Eden-ah i cheng lunghlu inreng i inbel a, sardion, topaz, lung leh diamond, berul, onyx, jaspi, safir, samaragdin, karbankul, a phum nghehna leh a ziak mawina rangkachak a siam te, nangmah siam ni a buatsaih tawh te chu, nang chu vengtu cherub hriak thih i ni. Pathian tlang thianghlimah ka awm tir che a, mei vang iang lung zingah i leng kha mei vang theology hi choka kal kan phal lo a, mahse in experience vek tawh ka ring a, mei vang helai thu tang mei vang hi ka en chiang tawh maw? Maw tak a ni, nalh tak a ni, a sen no a thianghlim ser mai a, a sirah eng eng phet phet te pawh a awm bawk a, nakinah in la zir chiang ve dawn nia maw? Ih. Umm. Nang chu veng tu che rup hriat thih i ni, Pathian tlang thianghlim ah ka awm tir che a, mei vang iang lung zingah i leng, iang tih chu ang tihna a ni chu maw, naupang deuh khan kan hre lo maithei a, iang tih chu ang tihna a ni. Chu mei vang ang maia hmun thianghlim leh mawiah chuan a cheng thin a nih chu maw. I tha famkim a ti, hei chhinchhiah tur a ni. I tha famkim, siama i awm ni ata nangmah a khawlawhna a awm hma reng zawng, i sumdawnna a pung tual tual a ti khat che pawng nekin sualah i lo tlu e, Pathian tan. Hnawm hnek an ka hnawk che, veng tu cherub in a hnawt chhuak che, mei vang iang lung zing ata, i mawina avanga lo chapawhin, i ropuina in i finna ti khaw lovin, leiah ka paih che a, Lalte hmaah mualah ka pho che en nawmah lal leiah ka paih che a, Lalte hmaah ka ti mual pho che a ti na ni. Umm. Khale. Tikhan vang tirhkoh chhiar sen loh an awm a kan ti a, chung zingah chuan mi panga bik kha kan han chhui ta a, chung zingah chuan a pangana Lucifer, Varpa zinglam fapa kan tih hi lunghlu chikua chei mawi a ni maw? Chuvang chuan a mawi em em mai a, lunghlu chikua han chei mawi kha chu khata lunghlu chikua rawn sawi tak a te kha tunlai khawvel in a kan hmuh phak lo a ni. Kha khan an chei mawi ta a, a mawi em em mai a. Doctor Lalthanlianana a commentary a sawi na chuan Mizo ina hmingah pa eng a kan tih ang hi ni. A eng phut mai ni te a nih duh hmel tilo lung hlu chi kua chei kha nia a eng phut dawn a ni. Chuvangin var parh zing lam fapa tia an lo letling te pawh kha a awm khawp a ni. Hei Bible kan zir reng rengin Tawngkam in ang a sawina hmun a dang a awm ta. Hetah hi chuan Varpara tih hi Lucifer-a Setana lo ni ta sawi nan a hmang a. Thupuanah. Varparh arsi eng tak ka ni ka lih sawn a inti ve leh a, varparh theuh theuh a in ang lo ni chu maw? A sawina hun leh hmun a zir khan heng te kan hriat a ngai a. Hetah hian Lucifer-a varparh zing lam fapa lunghlu chikua chei mawi a nei a, chhinchhiah tur ka sawi kha i tha famkim siam a awm tirh nia ta, khawlohna suala i tluk hma reng zawng a ni. Chuvangin Lucifer-a hi Pathian kut chhuak a ni, Pathian thil siam a ni tih kha kan hre reng tur a ni. A siam lai kha chuan tha famkimin a siam, sual sa in a siam lo nih chu maw? Lunghlu chikuain an chei mawi a, a mawi em em a, a han in en thin a, a va han mawi dawn em, lunghlu chu a mawi ni tur. Pakua lai mai a chei mawi leh nghal phei chu a van mawi dawn teh lul em. Ar awm hi a mawi em mai a, a chapo a ni an ti thin a, chapo entir nan an hmang thin. Ani pawh hi ar awm rilru a pu ve ta nih chu chapo na thinlung a mawi avangin a lo chapo ta a. Tichuan, i sumdawnna a pung tua tual a ti khat che pawng nei thin a ti a. Awmzia chuti hian sawi ta ila, vantirhkoh chhiar sen loh zinga mawi chung chuang bik a nih avangin a fing bawk si, finna khat mawina tinreng neia thuam a ni ta a. Chuvang chuan amah kha a inhmu Pathian ta tlat mai a, vantirhkoh chhiar sen loh zingah khan politics a khel ta. A lam tang an pung tual tual, tunlaiah hei nakumah election a awm dawn a, chumi zat an lawm lut, chumi zat an lawm lut, kan boruak a tha maw an ti theuh mai a ni. Khatiang han vanah politics a khel a boruak a tha nih chu a lam tang lawm luh kha an pung tual tual mai tihna a nih chu. Chuvang chuan engtizia nge vana ta leiah paihthlak a awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho ang a, chhumai sang zawk ah te, arsi te awmna chung daihah hmar tawp retah chuan ka thu ang i tih thin vei tehlul nen Seol-ah paihthlakin i awm si a, a ti. Hei hi Juda ho chuan hmar tawp ret tih hi Pathian thut hmun an sawina tawngkam a ni. Chuvangin a hmar tawp leh thil Juda ho ina Pathian awmna hmun sawi nana an hman a ni a. Vanah ka chho anga chhum ai sang zawkah hian maw hei ruah te a insiam a chhum te rial te insiam theihna hmun hi van khatna a ni. Arsi te awmna, arsi te, ni leh thla te a awmna hmuna hi a vang tihna a ni a. A vang thum la kan tih a hla zawng te pawh sawi ta ila, a hla ber hmar tawp rek a tih Pathian thut hmun erawh kha chu hla pawh chhum zinna piah lamah arsi awmna piah lamah chuan Tih kan sak thin kha maw khawhar inah te chhum zinna piah lam arsi te ni te pawh en tawh lohna hmun kha Pathian awmna hmun chu a ni. Nghak lawk ang. Le chhung zinna piah arsi piah lamah chuan tih hla kan sak kan sak thin ang khan chu chu Pathian awmna hmun a ni. Chutah chuan ka awm anga. Ka thu ang. Amah Siamtu Pathian kha luahlan a tum ta, a inti Pathian ta nih chu maw? Chuvang chuan Pathian tan a hnawksak ta tlat mai a. Pathian lalṭhatpah vengtu cherub mit pariat nei kawlphe anga ranga che vir zawk zawk a duhna lama move tawp tawp mai kha maw an ram lutuk. Vengtu cherub in A hnawt chhuak che, leiah ka paih thla che a, mualah ka pho che. Ennawm ah a ti, ka ti mualpho che a tih kha maw? Van atangin leiah in paih thlakin a awm ta a, ama Lucifer-a Varpa zing lam fapa tia hming mawi tak nei kha paih thlak a nih hnuah chuan Setana a lo ni ta. Setana Pathian khingpui, Pathian hmelmapui ber a lo ni ta nih chu. Tah chuan Pathianah khian Pathian pakhat chauh a awm a, chu Pathianah chuan minung pathum, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim an awm a. Ti hian sawi ta ila, Pathian na minung pathum awm dana hi tehkhinna rang rangin sawi thin mahla kan sawi fiah phak lo maw? Mahse ti hian thianthiam awlsam nan sawi ta ila, Rinngil, rinngil pathum intet inchen thap, intiat thap, rinngil pathum hian triangle pakhat a siam thei. Rinngil pahnih chuan angle pakhat a siam a, triangle a siam thei lo a. Rin pakhat ringawt lah chuan line a siam tawp a. Rinngil intiat thap, inchen thap pathumin triangle pakhat a siam a ti hian. Ngawng siam thei ta ni. Triangle pakhat siam turin rinngil pathum inchen thap intiat thap a ngai angin Pathiana minung pathum Pa Fapa Thlarau Thianghlim te hi intiat thap inchen thap an ni. Chhandamna hna thawk tura mihringte nena a inpuan chhuah a, hna a insem dan erawh chuan Pa chu chairman a thu a, Fapa in dawt a Thlarau Thianghlim chu an tirhkah deuh a ang tiru. Mahse a ni lo, an intiat vek, an inchen thap Pathian vek, Pa Pathianna, Isua Krista Pathianna, Thlarau Thianghlim Pathianna a awm vek ang. Pathianah chuan minung pathum Pa Fapa Thlarau Thianghlim a awm angin, Setana chu Pathian khingpui hmelma lian ber a nih tak avangin, a do tura position a lak tak avangin Setana a mi pathumin a insiam ve ta a. Tichuan Pa do daltu atana chhinchhiah ula, Diabola, umm, Setana a mi pathuma Pa do daltu Diabola, Fapa do daltu Sakawlh. Umm, sakawlh tih te hi a lar em em a, fapa do daltu sakawlh, thlarau thianghlim do daltu zawlnei der heng te hi sawi fe tham a ni a, zawlnei der te Mizoram hi bum hian kan awl, bum kan awl ropui se zawlnei der te lah hi kan hre mang si lo a. Tikhan Diabola sakawlh zawlnei der, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim awm angin Diabola sakawlh zawlnei der in a insiam ve ta a, Pathian a do ta a. Tun hi Thlarau Thianghlim hun a nia Pentecost ni atang khan. Thlarau Thianghlim do datu zawlnei der hmangin tunlaiah hna a thawk nasa lutuk a, kan Bible hi min tawng ve leh nghal a maw? Buaithlak tak a ni hriat feh loh chuan bumin mi tam tak hian a awm a. Chu chutiang hian en ta ila, hei hi Pa ni se, hei hi Fapa ni se, i Thlarau Thianghlim ti khan chatuan a inpum khat a ni. Pathian tih hriat fiah leh lutuk a chhui chhuah vek te tum chi a ni reng reng lo. Keini nimin a mi Pathian siam hian Pathian in pumkhatna thuk zia te kan sawi chhuah phak rual a ni lo ni maw? Amaherawhchu chu hei hi Pathian pakhatah minung pathum an awm a ni. An inthu rual vek. Kha kha do turin Setana chuan a inbuatsaih ta a, Pa, Fapa Thlarau Thianghlim awm angin Diabola sakawlh zawh nei derin a insiam ve ta a. Tichuan paithlak a nih hnuah chuan Pathian hmelma a ni. In duh chuan thupuan bung 12 chang kua ka sawi feh dawn tawh lo kan hun a zo. Bung 12 chang kua hmelma a nihna te khawvel lal Johana chanchin tha Johana bung 14 chang 30 ah khan khawvel lal a nih thu a sawi a. Boruak lal boruaka thuneihna lal tih a ni Efesi bung ni chang hnih ah. Chuan khawvel Pathian a ni, Thawmhnih Korin bungli chang leiah he khawvel Pathian chu Setana, Diabola a nih chu. Chuan. Dawt pa, Johana bung leh chang 44 ah dawt pa a ni. Umm, ka ka kan nula neih chhun kha dawt i sawi tawh em? Ka awi lo, kha pawh dawt bawk. Dawt i sawi chiang lutuk. Naupang te pawh dawt an sawi vek. Tiraw? Kha, i pa chu Diabola a nih chu. Dawt sawi hmasa ber tu chu Diabola. Chuvangin, nangni chu in pa Diabola, in pa duhzawng tih in duh a ni a ti. Dawt sawi zawng zawng te pa a ni tawp. Kan pa hi kan lo chhun khawp a, dawt hi kan sawi zuah zuah mai ni turu. Thu takah kan awm lo. Dawt hei a nia, dawt pa pawh ni bawk a ti a, chu chu kan chhun tawh a, dawt hi kan sawi zuah zuah mai ni turu. Dawt sawi thiam deuh leh dawt sawi changkang deuh te an awm a turu. Chuvangin sual hi Billy Graham-a chuan tian a ti, Heaven sin a ti. Van hi van khawpui atang hian sual hi rawn intan a nih chu, Lucifer-a atangin a ril rai rai ti ru. Chu chu van atanga paih thlak a nih khan lei hi nangmah avangin A chhia, a nging a thla leh ram in siam a ni a, a ti maw? Khawvel, Genesis bungkhat chang hniah khan tin lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung chu a thim mup a, tui chung te chu Pathian thlarauin a awp reng a tih kan hmu a. Genesis bungkhat chang khatah a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih kha van lam chu kan han chhui ta thuak thuak a. Changin a dawttu kan chhiat chuan lei hi a chhia a ti. Engvangin nge lei hi a chhiat kan tih chuan Setana, Lucifer-a van atanga paihthlak Setana lo ni ta avang khan thlalel a a lo chan ta. Chuvangin Pathian chuan a veng ta a, a thim ta mup a, thim hian Setana sual lam sawi na a ni a. Chu chu Pathian thlarauin a awp reng a, a ni, a veng ta a nih chu maw? Tichuan, chu chu nakinah kan la sawi zel ang a, a dawt kan chhiat chuan kha leichhia kha Pathianin a din thar leh ta, a thar hlak a siam leh ni lovin a din thar leh ta, eng lo awm rawh se ti ta, eng lo awm ta tih te, tui leh khawmual te an then a ti khan a sawi chho ta zel a nih kha maw? Chumi hemi chin ah hi original art an tih kha ni ta, khami atang khan nakinah kan subject hma bakah la awm dawn a, an la sawi zel dawn a. Khami hma khan khawvel hi a lo upa em em tawh a, lung alh thei in chi khat insiam turin kum 127 te ngaia thuahthi feet 27 ten hmu chhuak a, lung upa zawng atang te Khawvel mithiam ten an thil laih chhuah atang te an chhut hian kan khawvel hi a lo upa hle tawh a ni tih an hmu chhuak a ni maw? Mahse chu chu Bible piah lam a ni a, kan rilru ngaihtuahna siamtu atan kan sawi mai a ni. Chu tak maia chu Rom awmna chang 13 kha in sawi rual lawk ang aw. Dan awm hmain khawvelah sual awm tawh tir ule. Tawh si a. Dan a awm si lo chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Aw. Kha kha Mosia hnena dan sawm thusawm pek pek hma daih. 2005 ah khan mi pakhat Adama vangin sual a lo awm daih tawh a. Chutianga a lo awmna chhana chu sual bul, sual lo ir chhuahna van khawpui atangin van tintur chhiar sen lo zinga Lucifer atang khan sual van khawpui atanga lo intan daih tawh a, sual hi a lo upa em em a, chu chu dan ang hma daih khawvelah hian sual a lo awm tawh a nih chu. Warning bell maw? Vawi hnih a rikin warning bell a nia, vawi thumah kan vang dawn tihna nih chu. Chu sual upa zia chu maw? Tikhan tlai khaw hnuah hetah hian hun a kal zel a, dan hunah khan Mosia hnenah Sinai tlangah Pathianin dan kha pe a. Kha mi hma kum 2005 ah khan khawvelah bawhchhiatna Adama mi pakhat atang khan a lo awm daih tawh a, bawhchhiat tirtu phei chu chu mi hma daih chuan a awm ta nih chu maw? Sual hi a upa lutuk. Nang leh kei ni min ami kan duh zawng kan panna zawn hre em em tu hian min beih vel dan a thiam lutuk. Pathian thu eng atang lo chuan Satan hi bum chi rual a ni lo maw? A fing lutuk. Samson a beih tur chuan Samson a panna a ti a, Delili ni leh mai a, tiru. Kan panna zawng theuh, kan rilru mil zawng leh kan chak zawng hmang hian mawi takin thlemna tih pawh hriat loh hian a rawn inlar thin a, min bei thin a ni. A then chu maw sual hlirin min bei lo, a tha zawng pawn min bei chi hrang hrang hian maw. Chu chu Pathian thu eng atang lo hi chuan Setana hi hai lan thei ni lo. Mahse, Bible atangin Setana hi a dinhmun hi kan chhui chhuak dawn a ni. Bible eng atang erawh chuan a fi em em a ni. Chuvang chuan sual chu dan hma tein lo awm tawh nih chu. Kha kha sual lo awm tan dan, sual lo pian chhuah dan a ni a, van atangin, van chhungkua atangin, van tirhkoh atangin sual hi a lo awm tan a ni. Engvangin nge van atanga paihthlak a nih kan tih chuan pakhatna chapona a ni. Chapona chu khawiah nge a kal ang a tih kha Bible in hria kan awm em? Chapona chu boralna maw? Mi chapo te chu an la tlawm dawn sia, mi inngai tlawm te chu chawimawiin an awm ang a ti. Pathian in a huat em em chu chapona hi nia. Chapona kha engtinge a sawi leh kha? Eng biakna nge tih kha? Aw, milem biakna. Chapo na chu milem biakna a ni. Pathianin a haw em em chapo na. A chapo avangin paihthlak in khati khawpa van leh ruah siar siar lo zinga a mawi chung chuang bik a. Siamtu Pathian chungah khan nitin kha lawmthu sain Pathian ka fak mawlh mawlh mai se tha mai tur kha amah siamtu kha an it sik ta a, luahlan an tum ta a, a lo chapo ta a, Pathian ah a inngai ta a, a chapohna avangin a tlawm ta a, paithlak in a awm ta a. Pahnihna ah chuan. Duham a ni. Hei vang hi nen chu duhamna chu milem biakna Bible in tih chhan pawh hi Setana biakna tihna nih chu direct in kan sawi chuan maw? Duhamna chu milem biakna. A chapo a, a dinhmun kha a that loh tehlul nen lungawi ve tawh mai awm. A bak nih leh kha a duh tlat mai a, Pathian nih hial kha tum takhat a duham ta a. Chu chu a tlak chhan pahnihna chu ni a. A pathumnaah erawh chuan a. Nihna pawm lohna a ni. Kha a nihna sa kha a pawm tlat lo lawm. Ru, a nihna kha a pawm lo a, a bak nih zel a tum ta. Chapona, duamna, nihna pawm lohna kha a chhiatpui ta. Chuvangin keini pawh a malsawmna kan dawn na dartu chu chapona hi a ni. Maw? Chapona te, duamna te. Nihna pawm lohna te hi ni. Bible in in ni a tih te hi pawm mai tur a ni. Bible in a kan nihna sawi pawm lohna hi chhiatna a ni maw? Khang zawng zawng kha i van atanga paihthlak a nih chhan a ni ta a. Hei hian nang leh kei naupang te a hi Bible ah khan rulpui tar tih ding a nih kha maw? Kan Senior Pastor Rev. A. Chinola chuan hmana rulpui tih tur a ni. Aw, hmana rulpui. A tar lo, a tar tawh em mai thil a ti thei lo ang tih te thenkhat hian an sawi a. Khati zawng kha ni lo, a rei tawh. Hmana mi a nihna kha a sawina mai ni maw? A up, a upa a tar a, a chak lo tih zawng ngaihtuahna hman tur a ni lo a, a reina sawina mai ni. Anni chu tar ve chi zawng a siam pawh an ni lo maw? Mihring te hi chu kum hlun lo tura siam kan nih avang hian khawvelah hi chuan kan tar thei a. Anni kha chu khatianga puitling sa apiang ih naupang ni lo, tar thei bawk lo sa siam an nih avang khan maw? Hmana mi a ni ringawt mai ni, a fing hle ang chu le, rulpui tar tih te maw? Chu chu a nihna a ni a, chu chuan vawiini thleng hian Pathian do dahna a thawk deuh ringawt mai a, kan la chhui zel dawn a ni a. Le sual lo intanna sual bulpui kan zirah chuan, Van tirhkoh zing atangin van atangin sual chu a lo tan ta a. Lucifer kha paithlak a ni a, Setana, Pathian hmelma, Pathian khingpui a lo ni ta a, Pathiana minung pathum bei turin pathumin a insiam ve ta a ni maw? Chuvangin sual chu dan awm hma daih khan kum 25 hma lamah khan, Mi pakhat Adama ah sual a lo awm daih tawh a, chu mi hma daih chuan sual bul Setana kha a lo awm tawh, a upa em em a ni. Chu chu he game ah hian kan chhui chho zel dawn a ni a, sual lo awm tan dan leh sual bul tukinah kan zir a, kan zir chho zel dawn a ni. Le kan duh tawk anga. A thu kan zirte Pathianin mal min sawm sak rawh se.